Khaile, hei KL Mizo Production channel ah inralrinna thu kan rawn puang leh dawn a. Mitinin uluk taka rilru insiam chunga kan lo thlir kan duh hle a ni. Hei kan ram dung leh vang khawvel ah Mizo hnam te heti tak maia sawi saka kan awm chungchang thu ah hian India te, Bangladesh te, Burma te harsatna hnuaiah kan kun a. Chu harsatna hnuaia kan kun chu kan tawngtai nasa hle ta mai a. Kan tawngtaina ten awmzia neiin a lang lo va, kan harsatna tawh hi a nasa tulh tulh mai a, chumi ni avang chuan kan pa Elohim-a hi kan rawn ve thin a. Eng ang tiangin nge kan ram hi min tih i tum a tia zawhna te kan han pekah hian nizan hmasa lawk August ni nga zan khan Kan Adonai, Yahweh, thu a lo thleng a. Chu chu a tak ngei nia ka hriat avangin vawinia hnamte hriatah Zoram Kristian ramte hnenah hian thusawi tur min rawn pe a. Chu Kristian ramte hnena thusawi tur min rawn pek chu a ro a rum ra hle mai a. Kan tawngtai hun tur bite tuksakin Khawvel hun tawng tur atana chhiatna hnuaia kan lo tawngtai thin te hi kan tawngtai rei tawh a. Vawiin ni ni ruk atang khan ni 40 Kristian ten tawngtaina chance an nei. Kristian te hi ni 40 an tawngtai anga chumi hnuah chuan thuthlung fate laldan leh thupek zawma A thu anga kal thin te Sabbath ni sera lal kut ni te hmangtu te hnenah hian ngai pawimawh tu te hnena tawngtai ve leh na ni lo thleng tura ni 40 in inkarah awm a ni tih thu Keimah a hriat tirin ka awm a, ka zam hle mai a. Kan ram hi Kristian ram kan inti a, Pathian ring, Pathian ring kan inti a. Chu kan tawngtaina chuan kan duhthusam mai mai niin a lang a, kan ram thawh lehna tur atanah pawh kan tawngtai nasa ta hle mai. Chu kan tawngtaina chu engati nge a rawn thlen loh? Eng hunah nge lo thleng turin hun tiam chhung hi kan siam thei niin a lang a. Chumi chungchang thuah chuan nimin atang khan hei khawvela Roman thalaite khawvela chhiatna rapthlak tak thleng a lo that a lo ziawm theihna turin Roman thalai khawvel Roman thalaite an tawngtai tan a. A inhmeh em em mai a, vawiin a puang lo theih lo dinhmunah kan din avangin chu thil chu kan rawn sawi dawn a ni. Pathian bia kan inti a, Pathian bia te khan kan biak ber kan auh eih zawh tawh loh chuan eng Pathian nge kan biak a, tu hnenah nge kan inthawi thin a, tu hnenah nge kan inhlan thin a tih kha kan inenfiahna tur atana chance min pe a nih chu. Chumi hnuah chuan tun atanga ni 40 a lo thlen khian chuan August ni sawm ni 16 khi Tawtawrawt khawmpui thla sarihna ni khat ni August ni 16 khi a lo ni a. Tichuan chuta tang chuan Chumi thla chu Ethanim rah chhuah rah chhuak tur hnamte tawngtaina hun tur atana Ephraim chhungkuate tawngtaina hun tur atana chance awm ve tur a ni. Tunah hian thuthlung fa inti te pawn kan han tawngtai ve thin a lo ni maithei a, nimahseng in tawngtaina te chhana a awm mai loh chhan kha Isua Krista hnena intawngtai chhan in intawngtai vang a ni tih a lo lang a. He kan Isua Krista kan tih a hi khawvelah min tlantu kha a ni reng em tih te pawh kha kan ram mithiam ten in lo chhui atana a pawimawh em em mai a ni. Chu chu lo thleng hlawl mai a, chumi chuan sawi zau viau a han tih zau viau dan pawh kha a awm vak lo va. Nimahse, a rawn inpin chhuak ta chu tun ni 40 chhung hian. Kristian intite Tirhkoh Thianghlim Paula tia khawvela sakhaw intuktlanna pawmtute hian inṭawngṭaina hi chhang reng em tiin nimin aṭang Sunday ni aṭang khan inṭawngṭaina tur atana chance hi ni 40 pekin ni. Ni 40 hnuah chuan thuthlung fate he ram mai bakah lal dan leh thupek zawmtute an ṭawngṭai ve tawh dawn a. Tu ṭawngṭaina nge thleng, tu ṭawngṭaina nge chhana awm tih hi khawvel hriata puan turin thu min rawn min rawn pe a, chu chu kan puang hlawl duh a. Khawvel hi kan Adonai leh a Messiah ram a nih theihna tur atana tun hun atanah hian leilung chhe mek tawh, leilung chhe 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 tawhah tuipui sawri te, tuipui thinur te, tlang thinurina tuipui mei mei tam tak te a rawn chhuah karah Thlipui leh ruahpui ten khawvel a de a a a a tawk buai em em a, khawvel ram ropui ber ber te tunah hian a a tawk buai a ni. Heng thlipui leh ruahpui lo thlen hi 2021 September ni 16 vel atang khan niin a lang a. Europe rama a inṭan a, tichuan khawvelah hian thlipui leh ruahpui leh khua climate hian climate in awmzia nei ta lo va, leilung hi a khur tak zet zet tawh a. Chungte ri avang chuan kan ṭawngṭai nasa ta hle mai. Chung kan ṭawngṭaina te chu engti enga tinge chhana kan awm lo va, enga tinge he hnam hian kan pa Elohim a kal kawngah kan kal thei lo va, a kawngtea kan kal thiam loh tih kha tun hun atanah hian zawhna lianpui mai kan ram hnenah hian zawhna a rawn kal nghal a. Thuthlung fate kan ṭawngṭai ve dawn a, ni 20 leh ni 16 aṭang khian October ni 7 thleng thuthlung fate ṭawngṭaina chance pekin kan awm dawn a ni. Tuna thuthlung fa intih te pawh chuta kan ṭawngṭaina chu chhana awm loh chuan keimahni lam hi eng mi nge kan nih kan in enfiah ngai dawn. Chuta chhana awm loh chuan Eng mi nge kan nia kan biak khi eng eng nge a nia kan Pathian hi eng Pathian nge tu Pathian nge kan biak tih hi khawvelah kan inchhui chian a ngai ta a ni. Milem bia te pawn tawngtai a an ramah chhiatna a thleng tho va, Kristian ram pawn tawngtai a engatinge an ramah chhiatna a thlen a, tawp thei lo chhiatna in a khawvel hi a chim tih chuan Lal Messiah rorelna ni lo thleng tur khawvel ram chu kan Lalpa Adonai leh a Messiah ram a nih theihna tur atan leilung hi a insingsa mek a ni tih lai hi khawvelin an hriat theihna tur atana he ram hi tunah pawh hian min ti che a, he rama politician ten kan thawh lehna tur atanah hian politician te pawn a ngaihna an hre tawh lo va. Kan awm dan tur atana hian engtiangin nge kan awm ang? Kan awmna hnam ten min duh lo va, tunah pawh India ngei ngei pawn Manipur buaiah te, Tripura heng tilai buai zawng zawngah hian engatinge sorkar laipui hi kan zawnah hian a ngawih tlat? Enge chhan tih chuan an sakhuana bawkin min rawn bei a ni, sakhua ramah kan inbei a ni tih a chiang reng a. Chumi ni vang chuan vawiin kan biak Israel te Adonai Elohim hi vawinia an cho mek a ni tih a chiang reng mai a ni. Milem ten tlawm anga, milem bia ten tlawm anga, Lalte lal hote hotute hotu, Pa Elohiman a lal ram a din dawn a ni tih hi tun hun atanah hian a chiang em em mai a ni. Chu zawka chu vawiinni-ah hian he hnamte chunga rorelna lo thleng tura hi enge he ti taka min tih chet, enge tinge he ti taka kan ramah hian buaina kan tawn tak? February thla tawh khan kan sawi tawh a, kum tan tir atang khan kan sawi a, buaina in tang ram tlang autute pawn buaina in a inmung mek a ni, pa hnenah kir leh ngai ni kan ti thin a, an au thin a. Nimahse vawiin khan hian kan kal dan ngai kan la kal reng mai ni. Kan biak a pawn a ngai reng mai a ni. Chuvang chuan vawinia tawngtai chance in nei hi in tawngtai nei chhanin a awm reng em? Ni 40 leh zan 40 nangmahni pawh lo in en chhin ula, keini pawn kan lo en pui ang cheu. August, September ni 16 thleng khi tawngtai chance in nei nih chu. Chuta tang chuan thuthlung fate lal dan leh a thupek zawmtute kan tawngtai ve tawh dawn a, kan tawngtai chhung hi min en chhin ve ang. Chu tur chuan Vainia hian kan pa Lalpa kan tih a kan lo au thin kan pa Elohim-a hian leilungah hian a lalram din a duh a, hnamte din chhuahna tur atan khawvelah a lalram hi pho chhuah a duh a, amah hi lal berah a din a duh tawh a ni. Chu chu Vaini atanah hian sawi tur atana min rawn pek hlawl a ni. Kan tawngtai lane awmzia nei em? Chung zawng zawng chu kan rama ringtu inti a, Lalpa Pathian Isua Krista autute ho hian kan tawngtaina chhan a awm loh chhan pawh hi kumin chhung ngei ngei hian a chiang dawn. September ni 16 a lo niang a, chuta dang chuan vokhanna thu a rawn thleng dawn. Chumi hnua kan tawngtai hnuah chuan he Zohnahthlak Ephraim chhungkua te khawihtu apiang hnenah hian thim rapthlak tak a thleng nghal zel tawh ang. Anmahni, keimahni khawihtu chuan anmahni mit naute an khawih dawn a ni tih lai hi khawvel hriatah kan puang duh a ni. El Elyon in chu chu a thuneihna hmangin vawinia ka ka min puan tir a ni tih hi ka rawn sawi duh a ni. Lalram dinna tur atana mi a mamawh a, mi he hnam tei min mamawh a kan tia kan au thin a, he ram hi min mamawh a ni. Pa in a rin let tur atan, khawvela lalram dinna tur atan he hnam te hi tun hun atanah hian min duh a ni kan tih lai hian kan inenchianna tur atan chance kan nei a nih chu. Chu thil chu a ropui hle mai a ni. Hei hi vaimi atana puang tur atana min rawn tih a ni. A bak sawi tur chu tam mai. Nimahse chu laia chu kan ramin a kan hriat ngei ngei tur atana min pek a ni tlat mai a ni. Chumi denchhen chiah chuan niminah niminah Romanin thalai rualin khawvel thalai rual Roman thalai rual an tawngtai tan a, in tawngtai tan thei a nih chu hemi thu hmu apiang te hi ni 40 chance pek in ni. August, September ni 16 chuta tang chuan Lalram tundinna tur atana a hnena inpe ten Lalpa dan leh thupek hnuaiah a kut ni tawtawrawt khawmpui ni 16 a ni a, tichuan chumi atanga October ni sarih inkar zawng chu tawngtaina chance tur atana min pe. Chawngei tawngtai emaw mimal tawngtaina pawh ni se. Chu chu thuthlung fa tlang hrang hranga awm te pawn in lo hriat atan a pawimawh hle mai. September ni 16 atangin he hnam tana tawngtai tur hian lo inbuatsaih rawh u. Thinlung leh tih tak zet e lo tawngtai turin inbuatsaih turin vawiin warning bell kan rawn kan rawn khawng a nih chu. Chu lai chu vawinia thu pawimawh deuh mai i keimahni lam pawh ni lo hnam ram leh hnam tan khawvelah hian Pathian dang ten tlawm anga Pa Elohim-a a lalram neitu Isua'n Yahshua Messiah min tlantu a khan a lalram khawvelah hian tundin a tum dawn. Chumi tundinna tur atanah chuan ram hi min hrik a, khawvelah hian an sakhuana in tunah hian Hindu va an puang a nih chuan Sabbath Sabbath law kan puang ve a ni. Lalpa dan leh thupeka kuk ni te hi vawinia hian an hmang lo a nih chuan khawvelah hian mei leh khan daih thim an chungah thleng ang. Chu chu a inkhing dawn a nih chu. Kan Pathian te an inkhing dawn a nih chu. Tunge chak ber, tunge thil ti thei ber a hi vawinia kan hriat theihna tur atan ni 40 chhung an tawngtai dawn, in tawngtai dawn. Kristian Isua Krista hming lamtute in tawngtai dawn. A bak hi chu Yahshua Messiah, Yahweh Elohim hming lamtu ten tawngtaina kan nei ve tawh dawn. Chumi tur atana chuan he hnam fate thuthlung fate inbuatsaih kan ngai em em. Chungte chu vawiin atanah hian puan tur atana min rawn pek, tun ninga zana min rawn pek kha a ni. A ropui em em mai a, enge a chhan niang ka tia ka zawhna ah chuan khawvela Pathian dang betute pawn champion an tum a. Hmanah khan Pu Saichhuma hnenah chuan, Aw Zoram eng ngun rawh, ka thuthlung hi i tual dawi pui hlauh dang e. Ka thuthlung hi ka tual dawi pui tawh ngai dawn lo. Eng ral hlau mah hian ka tan chhe tawh ngai dawn lo a ni. Hmanah ai kut da ral hlau khan ka tlan chhiat bak ka tlan chhiat ka tum tawh lo a ni. Ka thuthlung hi lo tual dawi pui tawh suh u. Ram thar lo kal tur nen hian in intawk lawi hlauh dah ang e. Ram thar lo kal tur nen hian in intawk lawi a nih chuan maicham khai khup kiltute chu e awmzia an nei tawh dawn lo a ni. Malsawmna lo kal tur nen hian kan intawk lawi a nih chuan maicham khai khup kan kil dawn. In maicham a ti khai khup dawn a nih chu. Kan maicham hi tih khai khupin a awm dawn a nih chu. Maicham khai khuptute chuan awmzia reng reng kan nei tawh dawn lo. Kan ram hian chu chu kan thlir a ngai. Kan hnamin chu chu kan thlir a ngai. Malsawmna lo kal tur hi in intawk lawi lo a nih teh chuan kei pawn kei chuan malsawm chu ka chak ngawih ngawih a. Kan han in hetia kan han intawh hlek a, kan han kan han insut hlek pawh hian A ka malsawm lei a rawn chhuak hmanhmawh thin a ni. In intawk lawi lo a nih chuan malsawmna a ngah teh a nia Lalram thar lo piang tur hian. Lungpui kona tuk malsawmna a keng a nia aw a ti mai. Chuvang chuan vawiin ah hian Lal malsawmna, Lalram thar, Zoram thar tia kan lo sawi thin hi Lalram thar a mite nena Lalram kan chenna tur atana thuthlung fate tana vawiin hian min chhawp chhuah sak a ni. Chumi tur atana chuan Zoramin kan en ngun a ngai, a hniak hi kan en ngun a ngai. Mit naute a pek te lo chuan lal kawng, lal dan leh thupek lal dana kan kalna tur hi in hmu thiam tawh dawn lo. Chu chu thufing bung sarih ka fapa ka thupek hi zawmna ka dan thu hi i mit naute angin vo rawh. Mit naute a lal dan leh thupek hi vawimeh kan hman tur a ni. Vawimeh kan maicham hian mit a nei em? Kan maicham hian mit pasarih a nei em? Josua hma ka lung dah chuan mit pasarih a nei a ni. Hun hnuhnunga Josua lalram, Ephraim lalram lo piang tur atan ah hian a maichamin mit pasarih a nei dawn. Chu maicham mit pasarih chu eng nge? A kut ni pasarih te hi a ni. A Sabbath pasarih te hi a ni. Maicham mit pasarih kha. Zakaria ziak a mi kha. Zakaria ziakah khan Lalpa bungrukah khan Lalpa mit naute chuan Leilung hian mit naute pasarih chuan leilung hi a teh a, chu tehna fung chu khawvela milem te hmaah hian tar chhuah duh a ni. Milem bia te hmaah hian a lalzia tar lan a duh a ni. An sakhuana tih lena khawvel hi hneh an tum a nih chuan kan pa Elohim a pawh hian a lalram tun din a, khawvel hi a hnuaiah dah a tum. An cho chhuak dawn. An cho a, an rim a, an rim thlu dawn ta tihna a nih chu. Chu chu vawiin atanah hian heti lai tlangah min puan tir leh tawl mai hi. Lo inring rawh u. Kan tawngtai atang chuan September ni 18 ni 16 hnu lamah hian kan tawngtaina an rawn do a nih chuan mei leh thim khawvel a thleng ang. Hei aia thim zual hi a thleng dawn. Kan tuar hauh lo vang. Chumi tur atana chuan inbuatsaih kan ngai. October ni sarih nena inkarah hian thuthlung fa tlang hrang hrang a awm te kan pa beh heih tur hian Kan intih thianghlim a ngai. Kanaan ram kan lut dawn. Khawizo leh hnute tui a luang ram tak tak a fate tana dah a kha vawiin ni ah hian Chu chu Ephraim-a rama tanah khan a ti. A hnen ata Pathian lalram chu laksak a niang a, a rah chhuah tur Ephraim-a hnenah pek a niang tih kha kan hmuh kha. Mathaia bung 21 ah khan. Chu chu a rah chhuah thei hnam hnenah pekin a awm dawn. Ephraim-a nih chu, Ephraim tih chu rah chhuah thei tihna a ni. Chungte ru avang chuan vawiin nia kan han thusawi te khan tiang lai kha na takin zan hmasa lawk khan nizan hmasa lawk khan a lo thleng phut mai a. Chu chu Leilunga Lalpan kan Pa Elohiman a Lalram tundinna tur atanah hian he Lalram hi khawvel ram chu kan Lalpa leh a Mesia ram a lo ni ta a tihna ram kha a lo thlen dawn avangin milem zawng zawng hi tih tlawm a duh, Pathian dang betu zawng zawng hi tih tlawm a duh. Chumi tur atanah chuan a lam an lam atang nge kan lam atang hi chak. Khawvelah hian enga tinge kan sakhuana Mizo sakhua leh a biak danah India ah hian kan him kan ti maw? Mizo in eng sakhua nge kan neih? Kan sakhua hi enge? Mizo sakhua leh a biak danah Parliament in eng dan pawh zam se i Mizoram House a pass a nih loh chuan hman a ni lovang a tih khan eng sakhua nge Mizo hian sakhua kan neih? Ephraim-a chuan sakhua a nei. Juda ho kan biak hi chuan sakhua a nei. Hei hi a sakhaw bu a ni. Hei hi a sakhaw bu a ni. Engatinge sakhua lo ang a awm hian Pathian sakhua maw kan intih? Chung vaukhana thu lianpui mai chuan min rawn beng tlat mai a ni. Lalram kan pa Elohiman din a duh tawh avangin khang tiang kha rum takin kan inralrinna tur atan thuthlung fate pawh thuthlung fa nia inngai lo te Isua Krista hming lamtute hian Yahshua Messiah hming lamtute nen hian kan inkhing dawn. Khawvela Pathian dang bia, bansawm nei emaw, milem emaw, lungbul bia te nen hian kan inkhing dawn. Chumi khinna tur atan chuan Ephraim hi a lu humhim nan min hman a tum. Chu Ephraim ram chu a lu humhim nan min hman a tum avangin a rin letah vawimiah hian kan rinna lam ni lovin pa rin letah vawimiah kan tawlh lut dawn a nih chu. Chumi tur atanah chuan Zoram lo inral ring rawh. Lalpa, kan Pa Elohim-a hian a Lalram rawn tundinna tur atan he ram hi rawn fang mek a, he hnam te luah chin hi a rawn khawih mek a nih hi. He he mite chhungkua khawihtu apiang hi chuan chumi chinah chuan kan tawngtai chinah chuan mei a khawih chhuak ang, thim a khawih chhuak ang. Lo inral ring rawh u, inral rin a hun. Chuvang chuan ni 40 leh zan 40 chance in nei nih chu. Chumi tur atanah chuan buatsaih kan ni nasa hle mai. Khang tir lai kha e vaini atanah hian sawi tur atana min han min han ti a ni a, kan han sawi bawrh bawrh a, tunat nan mah a ni lo. Kan ram kan in enfiah, kan hnam hi kan in enfiah, kan biak, kan Pathian kan lo tih thin, Isua Krista kan lo tih thin hi eng mi nge? Kan biak Pathian hi eng Pathian nge? Mifing in inhre lutuk, Google a khan search deuh. In biak Pathian in Lord tih te eng eng nge chung te chu? Milem Pathian hming thara kan ram min lo biak tir dan khawvela Kristian na lo tuh tu te zawng zawng Kristian inti ram pawh hi a tlawm dawn. Kan pa Elohim an a Lalram tundin a duh a ni. Chungtiang lai chu nasa takin tlang takin kan han sawi a ni e. A thu kan tih rik te he hnam tanah in malsawmna a lo chan theih nan kan pa Elohim an mal min sawm rawh se. Hallelujah. Yeah.